Zirtir Johana chanchin Zirtir Johana hi Zebedaia leh Salomi te fapa a ni a. A nu Salomi hi Isua nu Mari nen unau niin an sawi. Bethsaida leh Kapernaum khua khawsa thin a ni a. Zirtir Jakoba unaupa niin Simon Petera te nena sangha mana eizawng ho thin a ni. Zirtir Andria thian tha tak a ni bawk. Zirtir 12 te zingah pawh Isua hnaihzual bik pathum te zinga mi pakhat kha a ni a. Johana hian Jerusalem-ah inneiin sawi a ni a. Isua leh Nikodema pawh kha zirtir Johana inah hian an inbia nia sawi a awm bawk. Johana hian thuziak lamah a thawh lawk a thawh hlawk hle a, Bible-a chanchin tha Johana ziak te, Johana lehkha thawn pakhatna leh pahnihna leh pathumna te, thupuan bu te hi ama kut chhuak nia ngaih a ni a. Johana hian a hun hmasa lam chu Jerusalem leh a chhehvelah rawngbâwl nân a hmang ber a. Herod Agrippa pakhatna in Kristian a tih duh dah hma zawng khân Petera nên hian rawng an bâwl dûn ṭhîn a ni. Rom hovin Jerusalem an tihchhiat kum AD 70 hma deuh khan Asia Minor, Turkey lamah thu hrilhin an chhuak a. Turkey lamah hian kum khat vel an cham hnuah Rom khaw lamah kal lehin hmanlai Kohhran thu inhlan chhawnah chuan John-a hian hun eng emaw chhung chu Rom khuaah hian rawng a bawl nia sawi a ni. Rom khua Kristiante tih duhdah an nih khan Johana pawh an man tel ve a. Bel lian takah tel an chhuang sova chutah chuan an thlak a, mak tak maiin a dam chhuak hlauh thung a. Kum AD 90 vel khan Rome Emperor Domitian-a chuan Greece rama Patmos thliar kar tereuh teah amah hrem nan amah chauhin a dah a. Heta awm lai hian thupuan bu hi John-a hian a ziak nghe nghe a ni. Rome Emperor Domitian-a thih hnu Trajan-a Emperor a lo nih khan Johana chu Patmos thliar kar atang chuan a chhuah zalen ta a. Efesi khaw lamah Johana chu let leh a, Efesi kohhran a enkawl zui ta a, chutah chuan a dam chhung hun a hmang zo nia sawi a ni. Hmanlai kohhran thu inhlanchhawn Thenkhatah chuan Johana chu Efesi a awm lai hian Isua Mari nu chu kum rei vak lo chhung amah inah enkawl nia sawi a ni a. Johana'n Mari enkawl chhan pawh Isua'n a thih dawn hnaih khan lo enkawl tura a chah vang nia sawi te pawh a awm bawk. John ho hun tawp lam chanchin hi ngaihnawm hle a, zirtir a nei tha hle. Hmanlai Kohhran chanchin an sawiah chuan Hetiang hian an sawi a ni. Johana chuan kum upa tak niin Efesi Kohhran chu enkawl a, a kaihhruai te thachakna hmangin a enkawl deuh ber a. Kohhran ho inkhawm apiangin Johana chuan thil dang ai mahin, Unaute u, naute u, inhmangaih tawn theuh rawh u tih chu sawi uar hle thin a. A sawi fo takah chuan a kaihhruai thenkhat te chuan an ning ta deuh a ni ang. Zirtirtu engati nge he thu hi vawi tam tak i sawi nawn tlut tlut thin ni? tiin zawhna an pe hial a. Lalpa thu pek alawm, chu chauh pawh chu in tih theih chuan a tha e, tiin Petera chuan a chhang thin a ni. Zirtir 12 zingah Johana chauh hi Tarkuna dam awm chhun a ni a, Rome Emperor Trajan-a hun lai AD. Zaah a thi tia sawi an awm laiin rindan tlang lawn berah chuan AD 96 velah Johana hi a thi ni a ngaih a ni a, a ruang hi Efesi khuaah phum a ni.